Nitin Lalpa nena Lendunna sanghi somni pathum January nili Exodus bungli chang som pakhat le som pani tin Lalpa chuan nena mishingka hi tu siam nge ni a chung theilote bengong te midwar te midel te po hi tu ti nge ni ke Lalpa hian ani lovem ni chuwangin kal mairo ika chu ke man ko ompui zelanga isoi tur chu ka shil zelang che ati a tunlaya chuan khovel thiamna asang to a kalthlak te mithlak te plastic surgery te an thiam to a thi mai the din hmuna ding to po an nu na po se sak an ni thina taksa melan dan che to te po plastic surgery mangin an thlak moi thei to a hengthil mishing in ati thei chan po hi abul chu pathian tho ani pathian in fin na pelo sela chuan tu mishing ma in ama fin na mangin an ti thei ngai lawang chuwangin nupum chunga tanga kan lo pian chwa hian kan nu le patamin siam kan ni mai lawa pathian siam dik tak kan ni ti hi kan shat fo angai ni kan thuan char ta kha Lalpa'n Israel fa te shwai chuak tur mo sia a ko na thu ani a Israel fa te chu ai gupta boya kum somlin se tan tanga chuta tang chuan an ma ni shwai chuak turin Lalpa'n mo sia a ko ani mo sia chuan tong mang thiam lo le tong ban dang o kani thu te mi tong mo takani awangin a pha a ma se Lalpa'n engkim siam tu ani zia in soin ama chu a ompui zel tur thu in a thlamuan ani chuwangin Lalpa'n rong bol tura minti na chuan ama rin chana ke kan pen chuan kan hena om zel don ani ti hi kan sha ta poimo hle ani kan ti theilo tur chu ti turin Lalpa'n minti ngai lo ti hi kan shat fo angai ni Lalpa iswana thu mal som ro se